Arunachal Pradesh-a eptu party pali te chuan President Ram Nath Kovind hnenah ngenna thlenin Assam state nena ramri buaina an neih mek chungchangah inrawlh turin an ngen a. Rashtrapati Bhavan-a memorandum an theh luah eptu party te chuan ramri chungchanga state thenawm nena buaina an neih te chinfelna tur policy chu sorkar laipui chuan a siam a ngai a ni tih an sawi bawk a ni. President hnena ngenna thlenah hian People Party of Arunachal President Kafa Bengia, Arunachal Pradesh Congress Committee Vice President te, Tara Janata Dal Senior Leader te, Janata Dal hruaitu ten an hming an ziak a ni. Eptu party te chuan Arunachal Pradesh-a Papumper District huam chhung Kimina Assam sorkarin Police leh official dangte a dahna chhan sawifiah turin an phut thu an lehkha thehluah hian an tarlang bawk a ni. Hetih lai hian AP Chief Minister Pema Khandu chuan Donor Minister GK Reddy hova ni nga nia virtual meeting neia ramri buaina an neih chu Assam nen a thuphungin court-a thlen kher loa chinfel an remti tawh tih a sawi a. Khandu chuan Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pawh a sawipui tawh tih sawiin hun rei tak inter-state boundary chungchangah buaina an neih chu chinfel dan tur ngaihtuahin hma an la tan mek a. An ruahman anga thil a kal theih chuan thla rei lo tea ramri buaina chu an chin fel theih a beisei thu a sawi bawk a ni. Arunachal Pradesh bakah hmarchhak Nagaland, Meghalaya leh Mizoram te chuan Assam state nen ramri buaina an nei mek a, buaina pawh a chhuak fo a ni. State ramri thenkhatah chuan buaina pun lun zel tur vengin Central Paramilitary Force te pawh dah an ni. North East Student Organisation NESO chuan Union Home Minister Amit Shah hnenah ngenna thlenin hmarchhak state hrang hrang ten ramri chungchanga buaina an nei mek a, sorkar laipui chu inrawlh a, a chinfel dan tur ngaihtuah turin an ngen a. Home Minister hnena memorandum an theh luh ah NESO Secretary General Sinam Prakash Singh chuan state ramri inchuhna hi hun rei tak atanga awm tawh a ni a, buaina pawh a chhuak fo tih sawiin Hei vang hian ramri hrula cheng mi tam takin harsatna tawkin nunna chan pawh an awm fo a ni, an ti a ni. Neso chuan ramri hrula chengte pawh kawmin state sorkar te chu an buaina te chinfel dan ngaihtuah thuai turin an nawr fo a, mahse tun thlengin inremna mumal tu maiin an la siam thei lo a ni, an ti a ni. Ramri buai hi kan sawi zing tawh a, sawi lovin kan awm thei lo tih ang mai a ni. Mizo mipuiin kan vei tlang a, kan duangin sorkar a che tawk loah kan ngai deuh thin bawk a. Ramria buaina a awmin sorkar lai apiang an insawi thiam zel thung a, an party mite lah an pute thlavang hauhin tan an khawh ve reng bawk a. Ramri buai chungchang hi chu a sawi zawh theih lohna hian min nang a nih ber hi maw? Zophaia buaina a chhuah khan Mizo zirlaiten Assam Police kah an tawk a, Bairabi Police Station-ah mangangin an tlan lut a, khawiah nge in awm an ti tuar tuar a, chhangtu an awm lo a nih kha. Thinghlunah, Chuhvelah, Phainuamah, Saihapuiviah, Buarchepah, Vairengteah Assam Police an lo lang hmasa zat zat a, keini lam chu thleng hnuhnungah an tang deuh zel thung a ni. Buarchep nu hovin Assam JCB um kir tuma an beite kha an chhuanawm hle mai. Mahse, anmahni dawmtu leh tanpuitu tur police awm ve ta lo chu Assam khan police chakna hmangin an rawn nawr let ta nge nge a, hliam tuar pawh an awm nual a ni awm e. Ramri bul nu ho khu an fakawm, vai tawng pawh an thiam, huai pawh an huaisen, mahse an hnunga dawltu police an tlachham si. Ramri buaiah hian Mizoram sorkar hi a che ve lo chu a ni lova, a che muang zawkah erawh a tang deuh zel a. Che hmasa ta na na chu Assam chan a tha zawk em ni aw tih tur a ni a, Assam Police hi an lo thawk rip zawk zel a, Buarchepah phei chuan JCB, truck generator leh puanin nen an lo thawk tih chu a hmuna zuk kal ngeiin min hrilh a ni. Mizoram Police chu thawk chhuak tlai zawkah an tang deuh zel a, an thawh chhuah dan pawh an silai ken lai nen a ni deuh ber. Puanin emaw generator emaw ken nghal tur an nei lova, Silpaulin zuk dap chawp a ngai a, a chheh vel khaw hnatlangin buk an sualpui deuh zel bawk a, Mizo te hi hnatlang thang kan ni a, hnatlang zarah Mizoram Police ten tawmhulna buk an nei ve hram thin a ni ber. Mizoram Police dinhmun that tawk loh zia chu Phainuam bialtu Pastor tawngtai thuchham leh Home Minister in chanchinbu mite hnena a thusawi khan a ti chiang viau. Pastor in buai kan cho lo tia Pathian a awang deuh khan Home Minister in chanchinbu mite hnenah Inkah hi kan afford lo, a ti a. Pastor tawngtai laia police te awmna en khan beisei a sang vak lo. Tunah erawh chuan an dinhmun a ziawm deuh tawh an ti. Assam Police nena inkah hi a tha ber kher lo mai thei a. Lo inkap ta se la. Mizoram Police dinhmun hi a chhe zawkah a tang palh hlauh ang tih a hlauhawm. A tawlh zawka kan tan palh hlauh chuan nawr leh ngaihna a vang viau mai thei a ni. Mizoram Police discipline hi eng ang taka tha nge a nih hriat a har a. Tuna Delhi Police Commissioner Balaji Srivastava IPS Mizoram DGP a nih lai khan Police discipline that loh zia kha a sawi a. Kristian ni si lo khan beidawng ni awm takin camping neih a rawt hial a, discipline tih that dan tur thuchhuah pawh an siam kha. Assam Police leh Mizoram Police awm dan hi chu Ladakh Galwan Valley-a China leh India sipai ang vel an nih hmel hle. Congress sorkar laia Home Minister khan Mizoram Assembly House-ah 2018 kum bul lamah khan 2015 atanga Police thi zat 435 tiin a puang a, Khang Police thi zo zai kha engvang nge? Ruihthei thilin a tihbuai an tam hle nia sawi a ni a. Ruihthei thil pawh Police an nih hnua ti thar ni lovin Party mi induhsakna vanga ruihthei thil ti thin Police a lak an nih vang tih a ni leh zel bawk a. Home Minister in Police 435 thih thu a puan hnuah khan Police post ruak kha 2100 aia tam mah kha a awm thu an sawi bawk a. Khang Police post ruak zozai kha hnawh khah a ni tawh em? Buarchep rama buainaah hian Mizoram Police awmna thleng turin kawng tha a awm lova, ke a kilometre hnih vel kal ngai a ni awm e. Mizoram sorkar hi a che lo tawp chu a ni lova, Serlui bial mla phei chu a tang nasa tih pawh hriat a ni. Mla pakhatin mla fund a chet lak ringawt hi chu a beitham deuh a ni. Tunah chuan puanin leh eng pek an ni tawh an ti a, a lawmawm tak zet. WhatsApp group-a ramri chungchang sawi reng reng hian sorkar lai party mite hi an tangkawh thei hle mai a, ram tana duhthawhna sawipui hlei thei pawh an ni mang lo thin a, an party leh sorkar sawiselna an ngai nghal zel mai. Hetiang hi sorkar lai party apiang tih dan a ni a, a bikin an thalai ten tan an khawh nasa zual. Hetiang hi ram dangah awm ve tak maw? Assam hian lo thawh dan an thiam hle a, kan inrin loh lai hi an hre fuh thei hle bawk. Anni chuan satellite leh drone an hmang tangkai tih chu an CM pawhin a sawi a, inkah pawh hi thleng palh ta sila, anni chuan drone leh satellite an hmang tangkai ngei ang. Assam CM chuan an ram hectare 1700 lai Mizoramin an luah niin a sawi a, Assam CM thusawi hi chhan letna kan nei lo a ni awm e. Assam inthlan hma khan inthlan dawn avanga an politics khelhna a ni ang tih a ni a, inthlan a hnan zo a Chief Minister thar an nei a, bjp ruh tak mai a ni a, CM thar an neih ve leh tun hma aia nasa zawkin a rawn che a ni ber mai. Engtin nge Mizoram sorkarin a chhan let dawn tih chu mipui hriat chak leh thlir thup a ni. Sorkarna chelhtu party mi leh Serlui bial mla ngei pawhin Vairengte bulah chuan tun hma aiin kan zuk lut thuk tawh zawk tiin an sawi a, a lawmawm khawp mai. A nihna takah erawh chuan Vairengte mipui thawh chhuah sa sorkarin a um zui chauh niin a lang a ni. Mizoram UT nih hma leh UT nih laia sorkar hnathawkin zinna TA bill an siamin Dawlai khu Assam china ngaih a nih thu an sawi thin a, chu chuan enge a entir? Vairengte dai khu Assam leh Mizoram inrinna a ni lo tihna a ni mai. Brigadier T Sailo pawh khan Dawlaiah ramri lung a zuk phun an tih kha. Thinghlun chu vel phai nuam Sahepui vi, Aitlang leh Buarchep a ni emaw? Mizoten ram an enkawl tha deuh tan a, chu chuan Assam mit a ti mim a, ram hi an rawn it thar zual a ni lawng maw? Hmannia Aitlang pa pakhatin hmunphiah leh kuhva hmun an siam chu Assam mi ten an rawn it ta ni awm takin an sawi kha. Tun hma atangin Mizote pawh kan fimkhur tawk lo ve bawk. Ramri hrula ram nei ten an lei let enkawl turin vai an ruai a, an vai rawih te thu thuin an awm ta zawk emaw tih tur a ni a. Aizawl mi khung lai phaia ram nei te pawh anmahniin enkawl lovin vai an enkawl tir a, tunah chuan vai ho awh tham a lo ni ta aniang. Hmanni lawka Kolasib DC in ram neitute ngeiin an ram an enkawl tur a ni tih lam hawia thuchhuah a siam kha a tha hle. Zawm ngei hlawm bawk sela. Zophaia Muslim Mosque sakna ram khu Mizoin vai hnena a hralh niin an sawi a. Tak tak a nih chuan an fimkhur tawk loh zia a ti chiang hle. An hralh a nih chuan vai hoin an ramah mosque an sa a ni ve mai. Tunah pawh Aitlanga Assam Police inkhuarna ram khu a neitu Mizoin vai hnena a hralh an ti leh tawh a. Chutiang chu a nih ngat chuan Aitlanga Assam Police te khu an rama awm an ni tlat. Aitlang hmun pakhata Mizo inkulhna, zana hnatlanga buk an sual chawh kha a tuk chawhnu lamah Assam Police tam tak lo kalin an thiah tir leh vek a. Assam Police khan Mizoram Police kha an tam hneh bawk si a, ṭhiat lo thei lo dinhmunah an ding a ni ber. Khatia an ṭhiah tir lai video clip en khan Mizoram Police chan kha a chau zawk tih a hmuh theih a, an puan in pawh Assam Police in an laksak tih thu a thang a. Serlui bial mla erawh kha chuan Kolasib SP hrilh dan ṭan chhanin engmah an laksak lo a ti ve thung a, a nihna tak kan hre ve phak lo va. Mizoram Police buk tur sak thar erawh chu ṭhia a ni. Phatmarna thu dang erawh chu Mizoram Police awmna tura tih ni loah buk an siam tih a ni leh tawh a. Engah nge ṭhiah mualpho leh mai mai tura buk an lo sual le? Assam Police in an vin thawm hriat khan lai a na lawm. Assam chuan tih dan an thiam riau thin. Nikuma Mizoram LLTF duty post an hriah dawn khan civil mi tam takin hma an rawn hruai a. Mizoram Police tan ṭan lak ngaihna eih pawh a awm lo a nih kha. Buarche pah pawh Assam chuan hmeichhe police an rawn hma theh thung a, officer ni awm tak palian pui kawrban bul ha khan hma a hruai a, Mizo te kha a hmei a pa thliar lovin a nam kat dawr dawr a nih kha. Kha pa kha tu nge a nih? DC nge Additional DC nge officer lian tak chu a ni phawt ang. Assam lam chu officer lian tak bakah Forest officer leh Police lal tak Additional DGP ten an rawn ho thin a. Dik taka sawi chuan sipai leh Police ah chuan officer nihna hian kawng ro a su hle a. Nihna sang zawk na nana chuan an aia nihna hniam chu an nau lo thei lo a ni. Inhnial nikhua pawh nihna sang zawk chu an tawng lian nge nge a, huai pawh an huai zawk chawk thin. Chuvang chuan Assam officer te lo hmachhawn tur hian Officer nihna sang tak inhnial thiam tak, vai tawng leh sap tawngah hrawk hnawng tha tak kan mamawh lo maw? District Council leh UT lai khan Pu Chaw chhunga ten theihtawp an chhuah a, ramri hrulah ram an inpe a, UT lai khan Brigadier T Sailo pawh khan theihtawp a chhuah bawk a, mi thenkhat sawi dan chuan Dulaiah ramri lung a zuk phun an ti a, mnf hotupa khan Brigadier T Sailo kha ramri chungchanga inrawlh ve lo turin a ti a, Brigadier T Sailo pawh a ngawi ta an ti a ni. India sorkar leh mnf inremna ramri chin fel ni ta lo pawizia chu kan tuar ta a ni lo maw? A enga pawh chu ni se, state kan nih atanga kum 30 chuang sorkar lo siam tawh party pahnih hian Mizoram hmasawnna an thlen tawk lo hi a pawi ta ber a ni. Ramri bul khu development tha hle sela, kawng tha takin pawh chek chuk sela, electric leh tui hniang hnar takin dawng bawk sela, Han buai chang pawhin kan chan a chau lutuk bik lo vang. Ramri bula awm hreh lo pawh an awm phang a, an awm chilh na nana chuan an ram chu an enkawl mai dawn a ni. Ramri bul hi awmna tlaka tih hmasawn a ngai a ni. Chu chang a ni lo. Mizoram dung leh vang pawh hi kawngpui tha takin lo tlang chhuak vek tawh se la, Silchar kawng cho ni lovin Tripura leh Manipur nena inkalpawhna te hi hmanah khan kawngpui tha tak lo tlang riah ruah tawh bawk se la, Tunang hian buai kan hlau lo vang a, buai kan cho lo tih leh inkah kan afford lo tih a awm lo ang. Silchar kawng cho ni lo, tlan tauhna tur kawng dang kan neih tawk loh zia chu keini ai maiin Assam hian an hrechiang zawk si a, chuvang chuan min hlau lo hle tihna a ni. Economic blockade ah min vak phei se chuan chau rau ek kan thai ti tih mai ang. Sawi leh sawi hnu buai kan cho loh chhan leh inkah kan afford loh chhan ber chu kan ram hmasawn tawk loh vang a ni. UT lai atang khan Brigadier T Sailoan lei leta siam thei hectare 7000 a awm thu a sawi kha a la ngai reng a. Muangleia kum 30 chuang sorkar siamtu ten min la into delh pui si lo. State nih hnuah sorkar thar siam apiangin kum nga kum 10 chhunga into delh turin kan bei ang tih lam hawiin an sawi ziah a. Mahse ram into delhna aiin anmahni mimal into delhna an thlen zawk si. An thlam changkang pawh tluk lo inah mi tam zawk chu kan la cheng a nih hi. Mi ten an sawi thin, Zoram khawvar hun hi a la thleng hlei thei lo a ni ber e.